le ngai thatu te che bai le ve ku le ma lai hun rei to tak maya khan kho pakata hian lemchiak thiam tlangwal denia la hi a uma no pangte ani laya anu le paten an boral san to wangin ama te chau chuan anu le paten an hnuchia in lian vaklawa chuan a cheng ve ni anu le pa chuan an boral san ma chuan denia la chu magic brass pakhat hi an hnuchia ve a chu bom te reuti a da in denia la hne na chuan engtik nia emo chu thil chu atan thil tangkai tak ala ni nge tur thu an shil bokani ni kha chu denia la chu lal chung kwa chuan lal ina local tule lal fanule moi takaron jiak turin an som ta a denia la chu ahman ruatin en chuan lal in lampan chuan akal chuak ta a kalkunga chuan milian palian em mai nen anin toka Miriam pa chuan katlang thir phal lovin akong da chuan alotinga denia la chuan anena chuan kalsum te napoimo tak mai tho tur kane ni ati a Miriam pa chuan thil engamoni min pek ma chak phot lo chuan ka katlang tir don lo che ni alo ti ve tlata denia la chuan engthil nge ni idua ti in azota Miriam pa chuan ikutai thil hum me kha ka du chu ni e ti in alo changa denia la chuan he bom hi mo he thil hi chu min di lo sham ka be se ni alo ti a Miriam pa chuan ni lo kha nge kha lom ka du chu tu na min pe ngal tur ani alo ti vele tlata denia la chuan ma che he thil hi chu kapa in abural ma a kata na thil min no chia chuna ni wangin ka ngai lu ema engti kong mai in inhena hiang ka pe thei lo che ni ati a Miriam pa chuan chutia I han soita ka phe chuan ka du zwal tel zok mai min pe nge turani ati ta hlata denia la chuan o le ni ro che ma che abom tel lo hian o achunga mi bra che ka piang chenga abom e ro hi chu min nu chia ve turani ang ati a Miriam pa chuan o le tha e Ibras chu min lo perole ti chuan engtin ma ka tin alawang che ka ka tir to don che nia ativeta a ti chuan denia la chuan bom chunga mi lemjiak na bras chu Miriam pa ne na chuan apeta a Miriam pa chu lungoi takin akal bowa denia la po chu malam pan chuan akal chun som vele ta zelani hun enge mo chena ka le nuwa chuan ram nuaya chuan chimbuk tereu te mai nimbukara lo tang hi avamuta a denia la chuan akhonga awang chuan chanpui aduta a chung shui jam chi ling ne kar jang chuan chu chimbuk tereu te mai chu ala chuaka anena chuan I thatong chu ti ro hanti a chimbuk chuan athu chei chu lo shi thiam ve ni om tak mai in alu chu alo bungata denia la chuan ka thu chei khai shi thiam em ni Ishe thiam tak ani chuan min han chang le ti ati a chimbuk chuan ashe thiam ani ti lantir nan alu chu alo bule ngata denia la chuan makati ema ka thu choi hi she thiam tak ani hi ole acha e tuna chuan izalen to boka iduna hun lampanin thlong bo to ro le ke po ka kan da to lampanin ka kal le wat angai ani ati a chimbuk chu athlok son ta ngala denia la po chu lalin lampan chuan malampanin akal chunjom vele ta jelani lal ina thlen chuan lal fana mel thatak mai chuan ama chu alo dong sunga denia la chuan alem jiak tur kal ani thuti lal fana ne na chuan a han soya lal fana chuan chia tho hong ne na chuan denia la tan lem jiak na man ruate jon lak sak turin ashil ngal boka ti chuan denia la chuan lal fano chu enchung zelin alem chu ulukem emin aziak chantani nileng deu tho huna man nuwa chuan denia la chuan lal fano lem chu aziak zauta a lal fano ne na chuan lal fano tu na chuan ilem ka jak chu ka zauta e ian chin du em ati a lal fano chuan
โอเตเร่งไหมเกณฑ์จากลุตุกลมคงไอยินมินเราไปเตะเราตีเดนยาละชวนอาเลมเจียกชูอาดานามุนจังหันลากระตุมเวเลชวนที่นัตักไม่เราทบทุดินอารอนเชมบูตาเดนยาละชวนหันจุยเวงฮัลมาเชที่ชูอาจักมาวังชวนเลมเจียกชูอามันตะลาวามุนละตักมายาชวนอาเลนบูตาเดนยาละชวนปุยตีอินอันเทียมเรามาลัลฟันุเนนาชวนไงดำดีลินทุพาหันจูยาลัลฟันุชวนอิเทียมเราวันนี้เลยเนมอาเราตีเดนยาละชวนลัลฟันุจะอดังก็จะอยากทะเลไม่โดนยมนีอังอาตีลัลฟันุชวนโอเลอปุยละเวกังหักเทลุมอาเราตีเดนยาละชูอินเทียมเราเลมาเชลัลฟันุชวนอาเทียมเราอันนี้เราทูเราเชลินอินทชุงเราตูรินอาเราเชลเวมุลาจิจวนเดนยาละชวนอวัยนินาตานลัลฟันุเลมชูอาจอยากจันเลตานีจุดที่ลายชวนลัลฟันุเลมาจามพัจักจูที่อินอาเลนเบาตาค่ะที่ชวนเลียนเจลินลัลฟันุติลัลรำเชนอมามีลัลอินบุลาชวนอาเลนเทงตาจูลัลรำมาอันลัลชวนเราหมูอินอาช่วยช่วยมีประคัตเนนาชวนข้าเคยเองที่เงี้ยนี่ฮันละเตะก็เราเอ็นเจียงเตียงอาตีจูมินิซาร์ชวนลัลฟันุเลมเจียกจูอัชราลันเทนาชวนอาปิตาลัลชวนลัลฟันุเลมเจียกจูลาวลาอินมุนตะกินอาหารเอ็นตาเมลชาอาติตามายาเฮนุลาฮีคอยลัลรำลัลฟันุเงมันดิโดนเลอาตีอามินิซาร์ชวนกันลัลรำดดชีอามีกันเชนลัลรำลัลฟันุนิฮีตีอินอาลาวชิลาลัลชวนกันเชนลัลรำมาฮิอันเฮติยังตะกันนุลักเมลชาฮีอาลาวเริงันยโมอัตกาอามาจูลักมุลาวมาอิลาอาเลมเซียกับหัวจังจิงอดโบฮิอันกระดูจงตักมายันีนุปุยตานันเนกระดูทูฮีเลขาอาเซียกินจูลัลรำมาจวนวักงังเชอติตาอามินิซาร์ชวนมาเชจูลัลฟันุชวนปัสละตานันเนเชเราดูตาเชเราเชลาเองตินเงกติตากังอติลัลชวนเองอติโมเองวังอินเนจูลัลฟันุชวนปัสละเนจูมินดูเรางตังอาเราติลุระอามินิซาร์ชวนอาชันชูอันเนชวนมีตัวเอโมมังไอตักอาเราเนไม่เทชินอติลัลชวนจุดยังจูเองตานมากังไงเวลาเวก็สยังชวนที่ไม่รู้อันนี้ชวนมินเหล่านาระอันนี้ไว้ชวนก็สิไปตั้มตักอันลัลรำมาชวนกติรูตังอันลัลรำจูกติเชียจักเวกโดนันนี่อติตาอามินิจาร์ชวนโอเลลัลเบียร์ก็สิที่อามีอิทุเปียกังชวนกติโดนีอติตาอันลัลมีเจียจูอาเชียจียนมาวังชวนเองตินมาอาศัยบวชจุยงามโตละวันนี้จุมิตุกาชวนเดียนยาละจูลัลฟันุเลมาอาลาเซียจูลาวจูชุนซอมเลตูรินลัลอินลำปันชวนอากัลเลตาลัลอินเทนเวเลชวนลัลเราเรียนนับอินตนาชวนลูตินลัลเลลัลฟันุจูอาวังมุตาอันเนนาชวนลัลฟันุเลมาอาลาเซียจูลาวจูชุนซอมเลตูราลาวกาลาอันนี้ทูเตจูอาหันสวยตาลัลชวนโอเลอโลโมเมกัฟันูเฮเลมจากตูฮีวาจุยลาอิเลมจูวาจาโจเตียร์ตเชอติจุดที่ลายชวนเราเรียนนับเป็นดันชงชวนสิไปประคัดจูเราลูตินลัลเดนาชวนลัลเบียร์กันเชนอมลัลรามาจังอินทุทนเก่งตัวอาลาวกาลนีตีอินอารอนชิลาลัลชวนโอเลเราลูเตียร์ตเชอาลาวตีจุดชวนสิไปจูกัลชวกเลงาลินเรวักลาวาชวนอันเชนอมลัลรามาจังอาลาวกัลทุทนเก่งตัวมินิซาร์จูเราเรียนนับเป็นดันชงชวนอารอนลูดเวตานีมินิซาร์ชวนลัลจูจิบายอารอนบุกาลัลชวนเองที่ไงดูเลหันสุยตาเจตีอินอาลาวจูดงาลามินิซาร์ชวนตั้งตะกินหันสุยงาโลไม่ลากันลัลชวนอีฟันูฮีนุปุยตานาเนอดูนีจะมีทูจูรอนสุยตุระลาวกาลกันีอติตาลัลชวนอินลัลชวนกับฟันูฮีนุปุยตานาเนดูโมอาลาวตีลัลฟันูโปชวนมาเชกับว่า
he in nei na hi kai chuan kapum lawani ama chu hmu po kalam hungai lawa chu wangin pasalata na nei chu ka du lawani alo ti ve ngal boka lal chuan ama ka ti deuh hle mai ka fanu hi kan la ram pelin khoya ma alakal ngai si lawa engtin nge in lal chuan ka fanu hi lo sha theju ti in chu mini sar chu han zu ta mini sar chuan a chan chu lal fanu lem sia khi kan lal rama kan hmu wang ani e tia suin lal fanu lem ziak again chu lal te chu han entir ta a denia la po chu chulai hmuna chuan ala omve ring awang chuan an thu choi jong jong te chu alo she ve ve ka kalem ziak khan lal ram dang de alo wa thleng ani mo a zia lo hle mai ti in alo ngai thu a mini sar chuan ole voina helai hmuna kalau kal chan chu in che tu boka engtin nge min chan don le atita a lal chuan tuna mai chuan thutluk na kan la siam thei je lawani chu wangin min lo she thiam sham ula kan lo soi ho nuwa kan thutluk na chu kan lo la shel vele don chewani a ti in alo changa mini zar chuan ole a thalom ma che he kan soi thlang ha lo mayange lal fanu hian kan lal chu pasalata na nei adu lawani chuan kan lal chuan in lal ram hi asipai tam tak nen aron ron tur thu shil ha tur chewin min cha bokani tuna chuan ka soi tur te ka soi zo taboka ka kir le to nge ati a lal in atang chuan an kal chuak zui ta halani an chenom lal ram atanga thu thon ken tu te an kal chuan nuwa chuan soi tur mai po shilawin an ngoi deuh chapa enge mo chen nuwa chuan lal chu lo chong chuakin an van han nun rong takem min ngai de ple bok ti na ni hi ati a lal fanu chuan kapa chu tiang ang lal nun rong le midang te mai za na po nei lo chu pasalata na nei ka du mi ala vania o alo ti vele ngal boka lal chuan ole ka she thiam che lom ka fanu du thlang the din huna kan ding miaw chi lawa chu wangin indo tura kanim buat sai mai angai ani hi ti in lungai ti sha takin asuita a chumi nuwa chuan denia la le lal fanu chu in chui chuakin denia la chu lal fanu lem ja tur chuan ain buat sai le ta a ma che until ton te wang chuan lal fanu chu alunga in ajil ru shi hle ni in alanga chu denia la po chuan alo mu mai haulawa lal fanu ne na chuan in hun ton hian ajir lo em maya ni danga kalau kal chale zo do nem ni ang ati a lal fanu chuan karil ru shi khop mai lalin nu puyata na min sum na chu kalau narani chuan in do na chuwa nge don chi ma che chu lal chu pasalata na nei ka du bok chi lawa engtin nge kan ti ta kang le ati a denia la chuan enga tinge lunga em a lal fanu sipai tam tak kan nei ve thawani lom ni an ni chuan min lo run po ni che kan lo be let venga kan ne mai do na lom alo ti a lal fanu chuan in do na hi ka du mi alawa chu ba ka kan sipai te hi an jak tok lo ti ka sia a min ron ru na ni vai chuan ne na kan sang don mi alawa ni ti hi alang chiang sa ni ti in lungai takin asoita a denia la chuan pui ka van ti takem kan lal ram tan hian ti thei enge motal nei veila ka ti hle mai ati ta vong maya lal fanu chuan ke pu in mole enge motal ti thei nei ve ka chak ta ka zetani ma che an la ka chuan kan tlom mai turani lawa ayenga ma in kan in pe ngal ngot turani hek lawang ati a denia la po chuan ni e isoi ti kalom an la ka chuan tlom nga la kan in pe ngal mai ani chuan anni chuan min ngai ne pin min tina zui reng to mai do na ni ti alo soi vele in ti thei tak nei lem lo ma se an ngai dan ve chu an lo soi dun na sa ve hle ni an lu ngai dun e ma wang chuan denia la chuan lal fanu lem chu ajiak chun som zel thei talawa ti chuan ain lama chuan a hong ta a chumi tu jinga chuan denia la chu ama chau chuan aina chuan thu in ain ngai tu na se ma engtin nge kan lal ram hi ka jan bui ve thiang le tin na sa takin ha angai tu a
angai tuang ya nuwa bo chuan ti the anei engma a hre lawa chutiana sataka ingai twala chuan lemjiak na brush ada na bom chunga chuan lekha amuta a chu ama khan alawla mungai reng lawa eng lekha nge muningai le tia ngai twa chung chuan chu lekha chu ala a han chiar ta a ka fa pa he lemjiak na brush naran mai anilawa thil ti theina anei ani he brush manga thileng po ejia chu ataka alo chang theidon ani ti in lekha chuan apa in alo jiaka a han chiar zo chuan deniala chuan makati ema enga tinge he lekha hi ama khan kalo mu reng lo le amakhle mai magic brush la chu miliam pa ne na khan kalo pedai tu boxi ama kha ka bazun mu le nge yangai ni hi atia ti chuan miliam pa jong tur chuan aina tang chuan akal chuak ta ni ahma miliam pa ne na anin hun kha wa thlen chuan julai huna chuan miliam pa chu alo om to lawa mule po ni te rengila magic brush chu min pele du kherangem le min lo pele du lo ta si engtin nge ka ti ta kang ti in angai tuan neu wa chuti lai chuan ahma a lo tan pui to chimbuk naute tereute mai kha abula chuan arun thlok ta a deniala chuan ama chu lo enin chimbuk tereute ilo kal le ta ni mo thil engemoni min ko mo turi nem ni tin alo chota chimbuk tereute mai chuan atong chu a thiamani ti entirnan alu chu alo bule ngata ti chuan a thlok ta a deniala chuan azui ve ta ngalani ram hnuai pil ril tak mai anzo nuwa chuan lungpuk omna hmang hi an bathleng ta a deniala chuan chimbuk ne na chuan chimbuk tereuti enga tinge helai hmuna hian min hruaya achunga chuan thil engemoni a omem ni ma se a thim mel ema keima hi chuan kalngai na ka shemia lawang atita a chutia deniala na achoi zo vele chuan chimbuk tereuti mai chu lungpuk chunga chuan a thlok lut ta a thim ema se ani chuan thileng kim mai chu chiang takin a mu thei veka puk chunga mun pakhata magic ngun lawom chu ala a pon lama chuan magic ngun chu keng chungin a thlok chuak le ta ngalani chimbuk chuan puk pona a thlo chwa le vele chuan deniala hna chuan magic ngun chu apeta a deniala chuan hei hi engun nge ningai miliam pa ka ma chona turatan chuan min petin emni tin alo zota chimbuk chuan o tiveni om tak main alu chu alo bule ngata ti chuan chu magic ngun chu keng chung chuan deniala chu ahma miliam pa amu na lama khan akal le ta ni chulai mun chu avathlen chuan miliam pa chu local chuak vaturin ring takin ahan auta a reivak lawa chuan miliam pa chu local chuak ngalin tuin nge ni tuna huna te min au chiam mai le kamu hil tui lai min ron ti buai lom ti in lung oi lo takin aron phun deu nuwa deniala chuan ahnena chuan ka magic brush kham pele le nga ro alo ti a miliam pa chuan deniala chu alo ngai nep melin magic brush po chu pek let atum mel lo hle maya engtin nge nang te reu hi helai hmuna hian min motura ilo kal le ngam zo ati a deniala chuan tuna min pelet ngal wat ro anilo chuan ka thinrim mai don ania a han ti ve ta a miliam pa chuan nang ke ai te dai zo khian min vo ve ngam ve le lo enge ka ti thei ken ti don che ni ati ta khur maya ma se deniala chuan alo hlau bi khau lawa a magic ngun ken chu miliam pa lama chuan awa the pheita a miliam pa kuda chuan alu ta chata miliam pa chu ache thei ta reng lo mai ani miliam pa chuan akut chuna ti ema wang chuan deniala hna chuan magic ngun chu lalet lewa turin angena ma se deniala chuan ka magic brush khamin pelet photla ti chuan magic ngun kha kala chuak chawang alo ti vetla ta miliam pa chuan ole ka pelet nge yang che
มาเสียจุมีมาจวนก็กุตจังเฮียนเฮงูนฮีละชวกพดเตอันนั้นลุตุกันเนียเอ็งมากะติเทเหลาฮีอาทิตจูละเดเนียละจวนมิเลียมป้ากุตจังจวนเมจิกงูนจูละชวกินมิเลียมป้าเนียนาจวนอับราจูปิเลตงาลวัตจูรินอาเชลจุยงาลบุกามิเลียมป้าจวนเดเนียละจูตูนาจวนอาลาวตัวเอมาจูวางินอาจุยังจวนอาทิลาวงามลาวาเอ็งมาช่วยบวยตัวลาวินเมจิกบราจูเดเนียละกุตาจวนอาเปเลตเลตานีเดเนียละจวนมิเลียมป้าเนียนาจวนตูนาจวนอีกัลเทยตัวงมาเจตูนัวจวนมีตูมาอีเลาติบวยเลตัวตัวอันนี้ละวะมีดังที่ตาหน้าฮาร์สันนั่นเลยบวยน่ะอีเลาเสียมสักเลนี่ไว้จวนจังตักินอินเนียนากะเลากะลังอ่ะเมจิกงูนเฮียนกับพัวเป็นเรื่องตัวโดนเจนี่ตูนาจวนเอ็งเยกะติเทยอิชาตัวเฮียจูวางินตูมาเลาติบวยตัวเมียจวงเจทีอินอาวาวจุยงาลามิเลียมป้าจวนเดเนียละจูอาเหล่าตัวมาวางจวนโอเลเตเรียงไหมตูมากะตินตัวง่ายมีอาลาวังทีอินอาลาวินเดียมฮาลซุงซุงอ่ะเดเนียละจวนโอเลอันนี้จวนตูนาจวนกัลตัวรู้อีทุเดียมจูวงเริงังเจอาตีอามิเลียมป้าอากัลบ่าวนัวจวนอามาโบจูลัลอินลำปานินอากัลซุยเวเลตังฮาลานีลัลอินอัลเทนเวเลจวนสิไปเตเนนาจวนลัลมูอดูทุสุยินสิไปเตจวนลัลเนนาจวนอังกัลเทียร์ตาอาเดเนียละจวนลัลเนนาจวนลัลเบียร์เฮเลมเจียกนบราชีบราสนารันอันเนลาวาทิรติเทนาอันเนยนีเฮบราสมังฮิอันสิไปเลียนตักตักจักตักตักเลมเองเมจาดกัสยามังอาจู่ๆกันเมียลมาเตเบนานจวนอาจังกาวิอาวิงกาจิงันนีอาติตาอาลัลจวนโอเลเดเนียลอิติทะลุตุเกจุดยังจวนกันที่เงี้ยง่ายนี่จูอาลาวตีอาจุดที่ลายจวนสิไปประคัดที่ปินดันชงอาจวนลาวหลันลูดินอันเมียลมาสิไปเตอันมานี่เบตูระอันลาวเห็นตัวทูจูอารุนสวยตาอาอันทุเรียจวนอันจะไว้ไม่จวนอาชงกลางเวกาลาจวนเองตินโมตูน่ะมินเบตูรินอันลาวเข่งเรียงตัวโมอาลาวตีอาลาฟานุโปจวนเดเนียลตูน่ะอารังเทอังเบรินสิไปเลียนเลจักตักตักเลมจูหันเจียกวันวัดตีหุ่นกันในตำตัวละวันยาอาลาวติจุยเวบกาเดเนียลจูสิไปจักตักตักเลมเจียกตูจวนปินตันจังจวนอากัลชวกตังฮาลาลาจวนอามิติเนนาจวนกามิติอูตูนฮีกันจำตานากันเทตูกันชวดลานหุ่นตูจูนี่กันเทตูปิงกันเมียลมาเดจูกันเบเวกตัวนีอาตีอาติจวนอินเบจูจันอานิตาอาสิไปเดจวนอันเมียลมาเดจูอันเทตูช่วยยินไวเซนตักินอันเบเลตาอาไม่รู้จูอันเมียลมาเดลำจูอันตำจูกับวังเลสิไปเดจูอันจักมาวังจวนลัลฟานูเตลลำลำจวนอันเนตลาวาอตัวปาจวนอัตลมจูกาอันจังตาอาอันเมียลมาเตลมาจวนอันลัลเบรโบจูเลวเตลเวอินจุดยันเนนาอันจันตากาจวนอาอินติเทมายาลัลฟานูเตเนนาจวนตูนาจวนกะทุนวายาอมอินนิตาลัลฟานูดูมดูลาเวโมกันนุปุยินเงยดูนันีอาติตาอาลัลฟานูจวนนางฮีปัสลาในอาจวนที่ได้พกดูโจกันนีอาลาวตีอาลัลจะเปาเลนุนร้องตั้งไม่จวนอาสิไปห้องเนนาจวนลัลฟานูโซวามันรูเลทีอินทูอาเบตาอาจูเวเลจวนเดเนียละจูจุไลมุนาจวนมันโมตะการุนตานินดูทกรูกะลาวกะลเนียลัลฟานูฮิตูมันเอ็งคอยเล็กตุรันเยลาวอารุนตีอาจูลัลสวาลตั้งไม่จวนเดเนียละจูไงเด็บเมลตะกะลาวเอ็นจงจวนตุงเยนีเกยลัลเมวฮีขัดเตียงามินรุนเบงามตุค่ะสิไปเตอูมันหารูอาทิตาอาเดนยาละจวนนางนี่ฮิอันกันลารำฮีอินเนตัวงาอินเลาอิงไงอันยมานามาเสียตูนาฮิอันนางมานี่เบตูเลเนเงยตูเจวินสิไปจักเลเลียนตักตักเองโมจาดการุนชวายนีอาทิตาอาจูลาจวนเดียวโซตะกาลกกจงจวนขลายเปียปาราอิเลมเซียกเตคาเอ็มนีสิไปยสวยจูดีอินอาลาวนุยซาตาเดนยาละจวน
para sipai lian le chak tak tak mai lem aziak te chu a han ena sipai te u tuna chuan atak taka lo chang ula kan pel ma ti hi beile ro ule ti in thu a han peta a ma che pe para lem jiak te chu an chemi alawa anum ngai reng chuan an uma chu chuan de nia la chu ati sil hai em a chu ti lai chuan an mel ma te jinga mi sipai pakhat chu de nia la ma chuan ron tlanin angun nam chuan de nia la chu aron beta a de nia la chu le ya chuan athuta nok maya chu vele chuan lalfano chu ron tlan halin de nia la chu aron boi chu ma Daniel khongai takin lo harte min kal san reng chuang chu o ithi turani lo atimul mola Daniel a chuan min ngai da mang chu o lalfanu nang ma le kan lalram hi ka chan chuak thei talawani ma che nang ma tal hi chu in chan him turani man mu takin tlan chi ala kan mel ma sipai hauti hi ka thei ang alo dan ka tumangi ati a lalfanu chuan Daniel a chu akal chan du bik lawa liam na tak mai ituan ni hi het yang din huna hian engtin nge sipai ho hi ilo beile theite lulang ni chuwangin min man don emo min tilum don po ni se ka kalsan don chuang lo che ni alo ti ve lata an mel malam te lal chuan a sipai ho te chu thu pe in lal fano chu man turin adita a adu emo du lawe mo an mel ma te lal no pui chu an nge don ani ti a sha chuan lalfano chu alunga ema lung chetakin achapta a amitui chu afar kau kawa denya la lemjia ka chuan jokfarin chuta chuan thilmak arun thlengta a denya lan sipai lian chi chak tak tak lem aziak te chu atak taka ron changin an mel ma sipai te chu an ron be ta ni lemjia kami sipai lian chi chak tak tak mai te chu atak tak an lo changta ni ti an han hu vele chuan an mel ma te chuan an hlau te ema an hne don lawani ti an sha da wang chuan man ho takin an in nuk dok ta a an gal ram lama chuan an tlan che ta hlomani chumin huwa chuan denya la chuan lalfanu hne na chuan lalfanu tuna hian lemjiak na pen min pela magic dam doi tui liam jong ti dam the kalojia kange ati a ti chuan denya la chuan pe para chuan magic dam doi tui lem chu aziak ta a chuta chuan lalfanu mi tui chu an han fartir le boka ti chuan magic dam doi tui ina piang te denya la ba ka sipai ho jong te po chu chople chilin an lo dam thale ta vekani an mel ma ti laka an lal ram chan him tu ani wang chuan lal chu denya la chunga chuan alom ema Daniel ithil ti hi aro pui tak zetani chu wangin lo manatan ka fanu hi nupui ta na ka peang chinga chu ba ka kaboral nuwa kalarama hian ro rel tu inidonani atita a Daniel a chuan chu tiang thil chu alo be se ngai reng lawa ngai tua po angai tua pha ngai lawa lal fanu nupui ta na anei thei tu le an lal rama lal ber alani tur chu makati in amu mangte po a ang atirum hialani ti chuan lemjiak tu Daniel le lalfanu chu lalina chuan ropui takin anene ta a lalina alo soilo kange chuan lal aboral nuwa phe chuan lal berni in anuba chuan an lalrama chuan ro anjel don ta a sipai lian chi chak tak tak mai an ne wang chuan an mel ma te chuan an ron be ngam to ngai reng lo bukani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka suile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u chanchin tha ma thaya zia bung somni palina chang somli panina chang hian kan chiarange chuti chuan ngai ven ro u engni ange in lalpa lokal don in chesilo nima sela he hi shiro u rugru alokal huntur in nei tu in shia sela avenga nga a in are po tir lawang chuwangin nangi po in rengin omro u in rin lo huna mishing fapa alokal don si a pathian nei tu piang hian pathian lokal le na huntur hi ahla in an she thei to lawa chuwangin mitin mai hi in renga kanom hi apui mo ema
kan lalpa hi lo la kan lo po ni che kan nun na hi eng tika nge tu ton ti tu man kan shelawa eng lai bu hian thi thei reng kan ni a chu wangin pathian tok tu ra kanin pe reng hi apoi mo ta kan se tani